no pang pakhat chuan ability dang dai le hlo om tak mai nei in ama ngai taka kalte apiang chu chople chilin an thingal mak zel mishing mai ni lo ran te thleng chuan an tuar ti chuan engkim lo in tran dan chu hetiang hi ani ni khat chu farlong chung kwa a nu pakhat rai por ke thi chu ina alo om heu lain naw arun vei thut mai apasal Philip tuala na lo thok chu a au thuaya Philippon rang takin in chunga pan ngal chuta ke thi chu leya han tlu nok main abul hnaya pangpar sen moi tak chu thok le khata arun voi ngal vek rang takin Philip chuan anupui ke thi chu damdoi in panin ain khal chu puivat athu shimin farlong chung kwa te hi anmak dang dai ve reng Philip pa Charles Farlong chuan atet lain anu le pa te mudun lai chu muwa chuta tang chun mak deuh main sex lampang angai tu apiangin amit chu minute som thum pasari chung aron del thin ani chu chuan nupui anei zana ngong alo nei du om vak lo ani mel chu tiang che in Philippo chun apa angin ability mak deuh mai aro chuna a hlau thon emo a hlau apiangin abul hnaya electric te chu anti mak zel ti chuan chu tia motora anupui ke thi damdoi in lama a phur zelai chuan lo hlau thong dewin motor chu aron thi ta thut mai damdoi in chu ala hlat tham deuh awangin ti ngai na dang awan em awang chuan ke thi chuan motor chunga naw chu anei ta mia mai van doi thlak takin ke thi chu rai che in ala thi zui ti chuan hei chia hi atira mi pano pangkan soi James Farlong lo pian chu adan chu alo ni ta ani James chu no pang thang duang tak lo ni chawin kumkwa ani chuan apuin aboral sana athi dan po adang dai le riau apu chon motor a khalain kong sir lama meiche bra fakna chu a mufuwa a ability wanga amit rondel le thutin motor accident wangin alo thizui ta hi alo ni piber charloi chuan apasal le monu a chanta ka chuan Farlong chung kwa a anthil ti theina te chu an chia anga angai hial ti chuan Charlotte chu afapa Philippa kianga ain suan lut ta a in chung khurte chu a theyang tok a khoin atupa James chuan a ability mu chuak lo se ati hle chuti lain James chuan a ability chu hriat chakin a lo sa ve cheng thung a ability mu chu tuma beitangat ngatin tum khat phei chu a thlo thai ring tlat chu wanga superhero thuam nena cycle chuan tlan ta chiamin kalkonga chuan an bong rual tam tak chu atok buka ma se thlo ero chu vanara angvelani nakina chuan James po in lama let le in saigala a accident na a anna ka so na lai duk chur mai chu a chung te amu chumin nuwa James chuan kan bong te so maktak takin an omania tia apa a hril chuan Philip chu bong omna lampanin a kalfat avatlen chuan bong zong lo thivek chu mu in tual zol nim te chu alo thinual poka Philip chu athin ur ta hle Philip chu in lama alet thuaya thinrim deuh hian engwangin nge bong te so itha te in James chu azot athinrim em wangin kut chu athak hial James chu tlu in atluk na lama nim chu a khoi fuwa abul hnaya nim ho chu thok le khata an rong in thlakin an thita fek mai ani chuti rualin apa Philippo chu aron khu chana leya han tlu nokin athi zui ve ngal bok in lama alut thuaya James chuan a pi po ama an chia chuan a thatti a mu chuan aril ru na le in a trapur to mai a chung ten an thi san vek ta ka chuan James chu orphanage cha da ania ta chuan mi pano pang pakhat liam nen hian anin tong tlema kum upalam le in lalal tak te chuan James chu om tharani wanga ti du da thei le in Marcelium ero James a chunga chuan alo tha hle a midang ero an la khir ve tral James a ei tur te chu tukvera an paisaka James chu char tur ten an ti tukvera tanga chuk thla themin tuala chuan ui hi alo lang thut tumlo dewin a ability awang chuan ui chu a tha pha ringot ui thi na awang chuan an u te singa pakhat chu pu ania chu wanga an thin rim em wangin James chu an soi sale ta shep James po chuan sheom ti hle in
ado thei na in atlin tak lova chuan achakna a han som khoma orphanage ami song chu athat le to fek mai ani ti chuan James chu pon lama atlan chuak thuaya a thian pa liam chu mu in alo thilo hlo ma se liam na tak ero alo tuar liam chuan James chu a han au thin ma se James chu ram hnuai lama atlan bo ta dai mai ani kum som zet alo liam ta mei che pakhat mei chu atak sa chunga choran paisak nuwa aron harve chia doctor le anu ti alo hriat ru ka tang chuan mei inat na chu adam plen thei chuang lova thlatam vak lo chung chau huna nei to ti an lo soidun chu a hre thei athu hriatin a thon em awang chuan mei chu damdoi in atang atlan bo ta dai mai thlan mua lam hi vathengin ta chuan liam po kha alo om ve a James an chia in ati nat ve awang khan chuap lama har satna alo nei chuta mei chuan ka thivat don tia liam shilin ram hnuai chu pan vat ram hnuai lama chuan ava in ngei tua lung puama an chung ko thla du bul atanga cancer lo nei photo an ni awang chuan an chung ko an chia ani te chu aring hial chumi hnuwa ram hnuai chu a zo thuk zela thilmak deuh mai hi a hmuta mun pakhat nim pakhat ma lo chau ve lo na hi a hmuwa ram saru ro te chu mu turin alo ombok chutaya chuan in thavak lem lo hi lo omin ruwa aron surtak thutawang chuan chutlai in chu apan thuaya lu chu adil taringot chu ina chuan James kha alo chenga an chia apaya wang chuan tuma atina tolo na turin alo om sang dai hi alo ni akumakum mishing tuma mulova om tangat ngat chu meyin mu ti a hriat chuan tlemin asak ve deu ama ero chu James chuan san hun a ina man tir ero alo phal thung ani atuk zing lama James chuan mei chu sup tui tak hi alo hop tira a hop zowa a chevel chu fangkwalin chutlai hmuna engma a tro ve theilo chu makatingang mai ti chuan luilama tui cheng turin na kalle tuya chen lai chuan James chuan towel hi alo ken saka mei po chuan tumor anei thu te chu alo shil ve James chuan chu a hlo om fiawem ti in alo zota mei chuan mi nun la chak ngoi te tan chuan a hlo om karing ti in alo chang ol sam then mai chutia tuilama hunan man zo nuwa phul dup nuam tak maya hian han mu zal dunin an han ha cholwang fanga chumi nuwa mei chuan hun dom tak anei pui thei awanga lom thu shilin James chu akal santa ani James po chuan a thian nu thar chu ui mel tak hian alo thlir vong mai chuti mek lain liam le dam lo dang pakhat chuan mei chu an lo zong meka an mu mai lo awang chuan police station lam chu apan ta chuan mei nu po lo omin an hena chuan mei kalna lampang chu ka hria ti in a vashil a soi chu vat lo chan po mei chu boina a hnulu a hlau wang ani thu aron soibok le lama James chu in chunga lo let le toin ta chuan mei khan a music ngai thlakna a thei ngil ti chu a hmuwa pekir le vat chu atum alakal hlat lo beiseina nena zuin ram hnuaya chuan a hmingin a au chiama au tak chiam nuwa mei pon alo hre thei ta hlo James chu atlan na lama in chui palin atluwa na ator awang chuan abul hnaya thil nung te chuan an tor pha le tatlat lei tha song chu a thizawa a hma ang khan aron dum le takuk mai mei po tlan le tin James chu akai thovat chuti mek lain mei zon na chu ngor taka local pui mek ania afanu abo awang chuan mei nu po alo mang ang to le arin dan chuan mei chu ram hnuaya atlan bowanga arel runat wanga ain ti hlum chu alo ring to le lama mei le James te po chu an lo la kal ve sela anu au thom an hriat rol chuan James le mei te chu an biru thuai chuta James chuan inga tinge inu bula ikal lo tia azo chuan mei chuan tu nang din huna liam tor chunga ama kalsan chu a thei ri lo thuin alo chang du chau ma se James chuan mei akianga om reng chuan thil poisok po atheng thei ti chu a hre chiang ber tu te zinga mi ani in lama an let le nu chuan mei chuan James alua liam chu silfai sakin chutia anin sil saklai chuan James chuan mei chu a hma dai towa kal to turani thu aron shil mei chuan
nang man min zui zo kani kha ti in alo changa chuta le James chuan athuruk chu a hrilta an chia apai thu shilin thil nung akianga omto phot chu thok le khata an thi ngal top thin thu chu a hrila he an chia dang tur hian ti thei pakhat ma ka nei lo ti in mei chu a hril an tha dubul atang to chuan mi pa te bi ka chau chu an chia chu in tha chhon ani thin chung thu alo hriatin mei po amit toi atla thei hial James chuan ron la soi zelin orphanage atanga atlan bo dan te chu aron soya khatiaram hnuaya atlan bo hnu khan James chuan beri tur pai hi a ifu ta hlau mai James po chu alet ngal top chumi hnu dewa thingkit tu hian ron hu fu in ina a hruai hota a chu in chu tun thlenga a chen na hi alo ni ta ani ina a hruai hnu chuan James chu pa hne na ata na him lo ti a hria ta wangin min kalsan mai ro ti na hrila nima sela kalsan talo chuan James chu a enkol ta zel atuk zinga James ron harle chuan thingkit tu chu pona thi hian alo le treng mai a chanchin a hril zo hnuwa mei chuan an chia chu ka hlau reng lo ti in James a hrila a thi don tho a wangin James an chia chu enga tan ma alo ngai ve lo zan chu alo in her chuak thuaya in chunga omin mei chuan hofat angai to thu chu James a hril le ama ero chu James ero chuan la cham ri ro ti in alo ti ve loma chumi san chu in kwa thanin mudzai an rel ve thuai atuk zinga James ron har chuan mei alo om to lo ti chu a hmuvat ma se mak deuh main pona a chuat chuan nim lo tro le chu a hmuwa sawa pakhat chu an chedong hmuna nungdama om hi a hmutel bok James chuan a thil hmu chu oi har ati hle ma se alom chunga reilo chumi hnu lok chuan police officer pakhat a in lampana local hi hmu in rang takin atlan che thuaya police po chuan a zui vat atopa James chuan tlan chet san thei ta hlawin tlema anin man lo cho a hnu dewa in lama alet thuaya mei kianga om tlat turnia a in hria ta wangin tanglon tura chu chu atum le ta pangpar le ni man trau thei to lo emo ti na laya te chuan pangpar te chu aron trau le tana James chuan pangpar pakhat lo chorna zar chu athlia nuwa malam apan le vat peilo tak chung chuan mei pon dam doi in chu lo thleng le to in chutlai mun shom taka let le ngei atula wang chuan mei chu apur vak melo chuta police pakhat hian thu alo zot fia ram hnuaya mi pakhat an hmu thu lo shilin chu pa chu ilo tok mialem ti in police chuan alo zot ma se mei chuan a hmu lo zia en tirnan an lu alo thing pon lama liam chuan anin bek na chu lo ngai thlaru in mi pakhat ram hnuaya an hmu chungchang chu alo hrafu ve a police chuan nuwa lut ve fatin mei in jacket aron hak ho a en chian nak chuan James Farlong ti chu alo in siak takal mai chu vele liam chuan tual that tu dik tak i hmu ani hi ti in mei chu a hril ngal chu tiang din mun she om taka a om chan po James wang ani thu mei chu a hril bok liam chuan ven him atum wang ani thu te a hmangai thu te chu hril chiamin ma se mei chuan alo nam son vat athin rim em wanga liam chuan police chu va hmu in mei in do ta soi ti in ava hrila ram hnuaya James a hmu ngei thu ava hril vek James chu tual that turap thak takania in man ngei anga yani ti in police te chu alo hril ve so ma se police chuan alo la thu tak vak lo mei chu hmu ani towa case chu ti to pani to ti in alo chang mak chu chuan liam chu ati thin ur hle abeng dai nan doctor chuan mut thil na dam doya a chiwa ngai pha hial chumi zan chuan mei amut nuwa doctor chuan mei nu chu aron bia a atir lama report ai chuan tuna an thu in hril chu thulom omlam alo ni ve te tlat mei chu an rin ain aron thachaka chu thil thleng chu a hmani ni chung le ka thleng ani thu doctor chuan aron soi a thu hria ta wang chuan mei nu po lom hle in alo khi var mai ani nakin lama James chu damdoi in lama aron lut ruve a mei zon na lama liama ruma zok lut palin liamin alo hmu ve karawang chuan James chu azui ruve thuai James chuan middel pakhat omna room hi alut le a mei omna room azo chuan
kan omna atanga chhong ni na ti na lo chang liam po chuan bak che chu man ruwa a man tumin ma se chu ti lai chuan atlu sual pala ni kho shelovin om ngal dai atopa James chuan mei chu zong mu tang nge in mei pon James a mule thei chu alo hlim kher mai hanin kwa ngal chot main mei chuan in mang thana thu po soilova akal sana wangin ngai damadila ma se du thlan tur dang a hriat lo wang ani thu aron soi chumi hnuwa James chuan kalkonga thingsar te takte a thlia kha aron phora mei wang veka chorle thei ani thu chu a hril ama ero chu James chuan ram hnoya chen som sel chu atitlu ange khovel eng aron muve to zo kang tia chuan aril ru ala in sual deu chu vele mei chuan ram hnoi chu i in ani hleinem hetlai hi ani e ti in alo shila James chuan damdoi in a om reng chu atana himlo ang bokin midang tan chuan a himlo ti chu a hre thiam ama ero chu mei chuan anom dun chuan James a an chia in na athok lo ti chu a hrila chumi hnuwa zan hun hriat reng to tur chu an hmang dun chu tia in hmangai taka an han mu dun thei chu James le mei te po an hlim dun le thingzar te tak te a nimpo chu ala hring renga middel no pangpo kha a kho mu theina aron det le to chu baka nurse office lama pangpar voi to tak chuan par an ron chua le bok liam po chu ron harve che in James le mei te lo om dun lai mu chuan rang takin alam chu a han met ripop chu vele arangin nurse ho chu an ron tlan chuak ngal dum mai nurse pakhat chu alampana wheelchair ne na a local a mu chuan rang takin chuan a kongkhar lam chu apan thuai mei po chuan James chu damdoi in thom hno te chu alo hak tir sok soka chua chu an tum ru hle liam po chuan a hnara an vuah tip chu han hlip thla in hun rei tak nuwa a voi khat nan that takin boruak chu a hi plut le kok thei to bok chuti lai chuan James lo tlan chianen hian anin suwa liam chuan i thil ti awangin ila tuar ve khopang tia lo hrilin James chu ala tlan che chun zom sel mei po in James chu mi tam tak zinoi kara lo zong ven na sa hle in ma se James chu awang hle pon lama chuan liam chuan James chu aman ta nge a chuta liam chuan orphanage kan om lai khan thian kan neya ma se i thil ti poilo tuk awangin i tor ve nge ngai ti in James chu ati khum ta piap mai James po chuan atum wang renga ti ani lo thu alo soi ve na samai ma se liam chuan bei thutin thlang lama chuan an num thla a an num pa khan liam chuan James chu bak che hian alo vit reng chu ni in a omna phul lai te chu aron thi tran liam chuan enge lo thleng tur chu a hre chiang to hle chu wang chuan ram hnuai lama atlan chewat reilo te a chum chun na satakin aron zinga thli chu tle in nim te chu aron tlata chu mai James chuan a pum dom pa chuan ram hnuai lam apan chon maya mei po chuan lo ve ngatin ma se James chuan dingvat turin ati ni ma sela mei chuan alo sui lui tho James chuan dil hi athlenga tuma ati nat lo nan tuya chuan azuang thlata mi mai le mei po aron zuang lut ve ngal tui chunga chuan mei chuan James chu fopin adu na chu ati langta a chumi rual chuan nim lo thi to chu aron nung le ngal vek ani kum engemaw zat a liam hnu chuan mei chuan fanu du om tak lo nei to in mei chuan an pa James a thon thu a fanu a hril chuan a fanu chuan thlai te chu keima awangin an thi ve angem ti in anu chu azot mei chuan thil tha chau nang chuan i thlen thin ti in alo chang ti chuan a topa farlong chung ko an chia chu alo top ta mei lo soi angin James chuan a thil ti theina chu an chia anga ngai ma se mangai na chuan ama a thalai ber aron thur chuak nala James awangin mahun du omso ka nei pha ang hialin mei chu na ngai bok ani olika video clear tu song te in safai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mangtha fek ule